pu Pawltea po huyin pasal nei sana alung leng to nge man ingen tu nge man Hura te lo ti Hura te hinti ro do to hur lo kan nom lo ma te i intia tu nge lo enang a video ti viral du ni chuan ma te Hura aron tia Hura inti ngot te hi ka hurna lai she em veng za nge ka ri tum to che veng za nge luk che ka tum to mi hurin ti ngot i ba han swal bru tru em ve tu nge ming kha ma te hi veng za nge ka ri ka swal ka pong swal ka hura wangin pong swal ka tum to che nang ma hai hur zo kan ni lo mi em a che Isakem mi hurte chuan mi mong kwa te lu kan tum ran kheng in Poland tum an chu an zang an throt thin chu tiang chuan Paul hi om ngai em Paul te hi om ve ngai lo ngai sanon le tiang chiang lo satin chuan ma te Hura aron te Hura inti ngot te hi ka hurna lai she em veng za nge ka ri tum to che veng za nge luk che ka tum to mi hurin ti ngot i ba han swal bru tru em ve tu nge ming kha ma te hi veng za nge ka ri ka swal ka pong swal ka hura wangin pong swal ka tum to che nang ma hai hur zo kan ni lo mi em a che isakem mi hurte chuan mi mong kwa te lu kan tum ran kheng in Poland tum an chu an zang an throt thin chu tiang chuan Paul hi om ngai em Paul te hi om ve ngai lo